Oleh Vain hi Oktober ni riat ania Oktober ni riat sang ni sam ni panga thing tang thlo malam kan fanga tuna thlo madin munte kan en ho do kan clear ho do na ni hei kan omna hi bu mun na ni ya tuna hian bu pui apar zawa ara pum tran a mu tran to a mu han ti hian kan tha thiam lo mai thea ara hi a pum tran to tuna hi chon han sikila ala tui thea hei kar ni thum vela chon a min chho to mai do na ni tuna kan clear la hi bu tlai chi bu pui pa ngai ania bu thar rang ho te chu an minna an siang nual hlom to boka yang hian lo tin khat mun tin ni mun anei jaw te pe chon tin ni tin thum mun neya chunga chuan thar that pe chon bu hi tin phur som li som nga phur khathi tin thum angai ania phur som nga thar chon tin za som nga te phur som nga atanga phur za te po thar an thar thei bok thina tiang chon thing tlang mi ten bu te chingin kum tin lo nei hi ei zonna pakhat ania ei tuna kan omna tak hi chu lo ani rualin huan tura chei bol ania balhla kung hi kan hmu thei anga hei balhlan phun ngal teuh mai a la te hi chuan an le maro chu na kum tunang huna te chuan a pui tling chho deuh to mai do na balhla hian pui tlin nan kum ni vel jel huna duwa kung pakhat hi tuk thei ani thlangin tiang khan thlo ma siam pa in huan te din ngal thina balhla tang te po in chang tam tak me tai ma le thok pe te chuan an thar chuak thina ni ti te po kha kan hriat tel la tha ome hei tuna apar kan hmu lai hi an thur ania an thur hi thlai tangkai tak mai ania chawhme te po a hlang te po in a hlang lo te po in thil eng mote nen han siam polin ei thina an hme thina tin a hna tirovin da tha a om lo hunatan sa chi hrang han chum te hian han thla kila arima ti fresh ti tui a thang rim te ti re satin reng mai hi amila ti thei deuh mai ome satin rema ni deuh ber mai ni chu tiang chuan ei thing tlang lo lam in ya an clear ho ania lo pakhata hian sei to ang khan a then chuan so thing te bu te tiang khan an chinga a thenin thlai hmun hlang te an neya thlai hmun hlang nei lem lo po in bu kara te hian eng kan han hmu ang chi bok bon te an bu kara bal te engemaw a rem chan na lai piang an chin pola chung chuan chawhme chi hrang thar chuak chawa tiang hian hun rem chang laia he laia kan en tur hi behloi hmun ania tiang khan thlo lai chawhme mai ba ka in lama te na te sikin an hona chawhme thatak chawhme tangkai tak ani ngal bawk ani behloi hmun ania hi tiang khan bu hmun kara son tlung leizam thalai deuh son tlung ol thong rem chang laia te tiang khan behloi hmun lian lutuk loin an siama mai an vel chu kan tilang lo mai anga mai an hi chu thlo lai vau ngo lampang te
มันดะทีนะmun akil khor deuh hlekat wang kan kalchil lo menga atiang khan hei tuna hian bu ra apum tana thing tlang lama chuan tuna tanga kar ni vela bu sang turin puah cha le mup mup to mai don ani ti kha mai ni thlet tu ten kan hriat atan le tun din mun kan hriat atan video toy te kan han da chuaka video hi duang zatina fia lo mai theya lo lama te ni wangin astan te kenarem lowa mobile phone mangin kan han lanok nok ania ani na anga lo thlir tu ten lo hriat thiam kha kan han ngen ngal bok ani